Le kan Chairman leh kan bialtu mla Pu Muanpuia te, Bivco Chairman Pu Lalthazuala Rawite te, Aizawl lam leh helai bial chhunga kan lungrualpui zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a. Hei, Mizoram hi a khawi bial pawh a khawi khua mai pawh hi ka bel thawkhat vekin ka hria a, helai bial pawh hi ah hei a thlang dung lungdar biate tih vel, vanlai phai tih vel phei hi chu vawi sawm chuang kalphung thar an lo vah vaih pui tawhna hmun a ni a. Lungdar khua a bul kan tan tirh lai zan te ka mitthla a cham a. He policy bul min tanpuitu te engemaw zatin he khawvel min chhuahsan tawh a. Kalna piangah hianin a min lo kuah ngawih ngawih, min lo ṭah khum ngawih ngawih tawk hi khawtin maiah hianin kan tawng ṭhin a. Chung zingah chuan helaiah te pawh hei tun hnai maiah kan hotupa berin min rawn kalsan a, by election te a awm phah dawn a, tin kan senior eng emaw zatin min lo kalsan tawh a, an hming te chu sawi vek lo mai ila, chutih lai karah chuan kan senior hmel eng emaw zat hmuh turin la awm a, hei Pu Chama te ho te. A lawmawm hle in ka hria. Kum tam tak chhung kan lo nghah ngar ngar, thlemna tinreng pal tlanga kan lo nghah ngat ngat kan policy tihhlawhthlen theihna hun kan han tawng chho ta a. Hengah hian kan hruaitu hmasa te vawiina unit hruaitu atan pawh lak tlak tawh mang loh, committee member atan pawh kan duh tawh mang loh te pawh an lo ni tawh a. Amaherawhchu kan su lo sutu hmasa te hi kan zah thiam a kan hriat reng a, an chhungte pawh kan ngaihsak reng a, mual liam tawh te pawh an chhungkua te te ang tawka kan um zui hi a pawimawh hle dawnin ka hria a ni. Hei bialtu mla zuan zang tak mai innei a, ka lawmpui khawp mai chu a. Ani hi mi dik, mi corrupt lo a nia. A thluak hi tha em em mai a, kuhva hi ngeih ni maw ka ti mai a. Nawhbu te pawh i pai lem hlei lo a ti hian a thluakah hian a thun khawm vek mai a. A sawi bak hi chhung lamah hianin engmah thu ruk a nei lo, mi lam tlang a nia. Tiang mi hi an hlu em em a, an vang em em bawk a ni. Thenkhat chu lem kan chang a pawn lamah Lal Isuan heng mite hian an kai min chawi mawi a, an thinlungin min hlat si a tih te kha politician zingah hian party khat zingah pawh hian a lo awm thei viau mai a, ani chu chu thiam a ni ve lo va, ani ang ang a lang ngam a nia khan kha mi huaisen thawmhnaw a ni a. Vai zingah te hian a zuk kal a, hnai deuh deuhah hian a tawng per khum nawk nawk a, an ngaina viau zel mai mak kha mai. Vai thian te hi ngah nia. Mahnia kan hotupa pakhatin a tia lo, keini chu kan thih hun chuanin vui dan pangngai min vui anga. Pu Muanpuia thi hi chu a ropui ngawt ang. Burma atangin, Bangladesh atangin, Manipur atangin amah vui turin an lo kal dawn a ni a ti a ni. Mizo, Mizo hnahthlak hmun hrang hranga awmte pa nih hi a tling hle in ka hria a. A bial enkawlna kawngah pawh hian in la thawk ho tluang tha hle in ka hria a. Hei block hruaitute, unit hruaitute in lo kal a. Kan mla hi chu a leh pek a, a din leh chuanin kan hu phur tawh khawp mai in rawn tih hi chuanin a hreawm hi ka ti thin khawp mai a, mi a leh pek a pawha chak leh ngei turin hma in lo la ho anga hei tunah phei chuan mla satliah a ni tawh lova, adviser to CM minister reng a nih bakah e party ah kan hruaitu lawk tak tak. Bialtu in lo nei ta hi in van nei khawpin ka hria a ni. Chuvang chuanin heng mla fund a ni emaw, development sum a ni emaw, heng te te ah pawh hianin in bial hi a hahdam thlak khawp mai, neuh neuh kan la hre lo khawp mai a, a thawktute pawh in fel niin ka hria. Tin, hei Pu Thazuala hi MIFCO an chan atang hian a kang zawt zawt mai a, a bak chuan a thing thuap mai ni. Nichina vawksa sawngbawlna tih te khuh a building a awm si a compound a tha si a thing thup mai a, engati nge maw aw cheng tam tak seng in tisawn an ti a, tisawn a tawl leh mai mai a. An hlam chiah an abandon chu ni leh mai tawh a ka hniak a ui thin a, ani hian a rawn ti thar leh tak vek a ti hianin chhingchhip lamah te nasa takin hmasawnna a awm a, tin lakhuih thei leh sap theiah te hma kan sawn nasa a, a processing lamah hma kan sawn nasa em em a, an mahni bik hmasawnna hi engmawtin keipawh hianin Pu Modiana Man Ki Baat a tiang deuh hianin a khat tawk hian mipui hmaah hian thusawina hun hi nei ve thin tawh ta ila tih te ka ngaihtuah a. Chung zingah chuanin sawi ve ngei tura ka ngaihte zinga mi a ni nghe nghe a, a ni leh a thawhpuite chungah pawh hianin kan lawm tak zet a ni. Tin, bial chhung report kan Block Secretary-in fel deuh maiin a rawn report a. Khatiang khan block tin hianin ti thei sengin a va tha dawn ka tia, kan sorkar hnua kan thil tih zawng zawng kha kan block hotuten in chhinchhiah vek a ni, in hre vek a ni. Bial thenkhatah chuan khatiang khan an ti lo mai thei a ni. Nakinah chuanin 2028 inthlan dawnah chuan kum nga chunga helai bial, A sorkar hmalakna, mla hmalakna te a bu pawhin in la siam duh hial mai thei a, a tangkai hle dawnin ka hria a, khatiang thlapa kan Block Secretary na report a rawn pe thei kha i a lawmawm ka ti tak zet zet a, tikhan chhunzawm zel selangin Kan hnathawh te hi keimahni ngei te pawh hian kan lo hre leh lo va, mla fund a kan hnathawh te phei chu a sign board te a lo awm tawh lo hnu phei chuanin a hriat tawh thin lo a, a sign board te that reng hi chuan a kal apiangin an hmu thei a. Tiang kha nia vawiinah hianin zpm mla bialah chuanin sign board hi hmuh tur a tam. Opposition mla bialah hi chuan dik chiahin an fund an hmanna hi hmuh tur a tlem khawp mai. Kan in ang lo a ni. An hi chu kan in ang lo deuh hlek chu niin ka hria. An ni nen hi chuan tikhanin helai biala hmasawnna kan han tih ve ang theih chhun chhun kum hnih vel chhunga kan tih theih ang chhun chhun chu kan mla atang leh kan block secretary atangin kan ngaithla tawh sawi nawn tawh lo ilangin thil pakhat chiah kan sawi belh duh chu hmabak pakhat lian tham deuh hlek Helai bial atana kan chawp mek a awm a, chu chu Artra kawn atanga Zawlsei inkar KM 65 thui a nia hei hi. Pawisa ngai tam dawn khawp mai hei hi, Vaibel chi 250 a ngai dawn a ni. Chutiang chu a nia, chuvang chuan keimahni fund pangngai atang hi chuan a tam em avang hian han dah mai hi a huphurh awm deuh hlek a. PM Devine hi kan han nghak a, engzah nge kan dawn dawn kan la hre thei lo va, Vaibel chi zanga zaruk bawr vel chu kan dawng thei turah kan inngai a, chutang chuan kan han insem leng a, helai Artra to Zawlsei hi khung theih hram dan a awm nge awm lo kan rawn thlir dawn a, kan rilruah chuan helai hi kan ngai pawimawh a, tunah hian. A hrim hrimin kan lui te pawh hmar luang leh chim luang a nia, kan tlang dum te pawh chim leh hmar zawng inkhawh vek a nia vangin kan kawng pawh chutiang chu a ni a. Amaherawhchu a vang tan zawng tlang dung leh tlang dung inkal pawhna tur lampang hi i hawi teh ang kan ti hrim hrim a, chung zinga mi pawimawh deuh tur chu a ni. Awle. Kan sorkar chak chak ber te zinga mi chu kut hnathawktute dawhkan a ni a, kalphung thlak thleng te kan ti a, system kan tih danglam hnem tawh zia, kalphung thar kan introduce hnem tawh zia hi rei tak sawi tham a awm tawh a ni. Thenkhatin kalphung thar An tih kan la hre lo an ti. An mit a del emaw an beng a ngawng emaw a ni mai thei. Mit var, beng var tan chuan kalphung thar kum hnih leh chanve chhunga kan introduce hnem tawh zia hi darkar tam fe sawi tham a tling tawh a. Chung chu kan sawi hman lo vang. Chung zinga pakhat hun hnathawk te hrut tur lai te kha kan thlur ang a, kan hand holding bik laia kha. Inhriat angin thlai thar panga kan le a ni. A rep. Tunhma zawng zawnga kan au hla a salai field kama aw chhang bur khawpa kan au thin. Ngaithla tu tlem te pawh kan au khum tawk tawk thin lai khan kan sorkar hun chuan rep hre sain sawhthing hmun hi in vat dawn a ni, in chem in tah hriam lai hian a ret in hre dawn a ni kan tih kha vawiinah chuan a lo thleng ta a. Rep hre sain hna kan lo thawk ta a, sawhthing, aieng, hmarcha, hmunphiah, buhhum, chi nga ah tunah hian kan kal mek a ni. Kan han ti phawt anga hemi hi tihbelh theih kan neih hunah a dang kan tihbelh leng a, kan hre vek a, sawi tam ngai lo va. Heta tang hianin kan ipte sum a lo lut ta a, thawhrimna atanga kan sawhthing man te, kan hmarcha man te atanga kan lei sum hi a mai maiin kan khawhral phal reng reng lo a ni. SEDP a ni emaw NLUP atanga a thlawhna kan dawn kha chu eng emaw mai mai lei nan kan hmang nghal puat puat mai a ni. Tunah hi chuan thawhrimna atanga kan Kan lak luh a ni tih kan hria a, chuti mai maiin kan hmang phal tawh lo va. Chhungkaw tin mai hian sum remna chang, sum hman dan thiamna kan lo chhar phah ta hi a phenna thil hlut tak niin ka hria a. Tin, success story kan ti a, mi hlawhtlingte chanchin. Chumi khuaah chu mi chuan quintal chuti zat, nuai chuti zat a lei a, chumi chuanin a Chief Minister Special Package atangin, chu chuan a loan lak atangin chutiang khatiang industry a din tih hi hmuh tur a tam ta hle a ni. Chutiang chu hei chawimawina te pawh chapchar kutah Han holding hnuai a ti tha te chawimawina kan nei a, nakumah pawh kan nei leh dawn a ni. Bawngvulh a ni nge, sangha dil a ni nge, enge industry a ni nge, alu a ni nge, enge khatiang eng pawh kha ni seng. Inelna thianghlim kan siam a, mi hlawhtling te chanchin kan hriat hian phurna min pe a ni. Tin, kum kha leh chen mai. Kan au hla lian ber mai sem policy sawi an reh ta hmak mai hi a hlu em em a ni. Kha sem policy khan thawh rim a kawk lo va, dawng ve tura a sem theitu party a va inpek kha ni mai a. Va in enroll loh chuan a dawn theih thlawt lo a ni. In enroll tawh hnu pawhin a khaw thenkhatah hianin Congress ah NLUP dawn duh lo inziak lut ve, mnf ah SEDP dawn duh, A lo inziak lut ve, an nupuite hming tal lo ziak lut ve. An khua ka ka zin a, an ina ka thlen avanga an paih leh hi ka hre teuh. Ka public meeting an ngaihthlak avang ringawt a an paih leh te hi ka hre teuh. Khati reng reng khan kan ṭi a ti ro. Public meeting kan lak pawhin kan pawl te, kan police a tui em em si, dawn ve duh si, lem va chang, thim chin a lo thu a lo ngaithla te an awm thin. Ka khawngaih thin. Tunah chuan a ngai tawh lo. Thawh a ni mai, thawh rim a ni mai. He laia sawhthing rawn phur tu nu khi Congress nge mnf tih lam kan ngaihtuah lo. A phur chhung kha a tawp. Chuvang chuan sem policy kan taksa, kan rilru, kan thlarau thlenga tichhetu kha vawiinah chuan a lo bo ta te hi a ropui em em a, party tin. A huap a. Tin, a processing ah kan kal tan a ni tunah hian a sawngbawl ah. A sawngbawlna hmun hi tuna kan donor minister hei hianin min tuipui em em mai a, eh Pu Scindia hi. Ani hi a la naupang thaza zek zawk a la nia. Ah, a pa avang khan mi hi a la zah ve a, a pa nena inthiam tha kan nia. Thil mi tihsak te hi a duh ve a, tunah pawh nuaih za chuang zawhthing sawngbawlna tur min rawn pe ringawt mai a, Champhai lamah kan ti mek a. Tin, Tuirial Airfield hlui kan sawngbawl mek a, kutah Mualkhangah ram kan lei a, Vaibelchhe 16 emaw ni tak kha kan dah a, chu chu a phurhkhawmna a dahkhawmna tur leh a sawngbawlna engkim awm nghal tur kha a ni. Nakinah chuan. Tun zawhthing kan chin lo thar leh hma hian kan peih hman angem ka sawi thei lo va, rinai hian thil hi a muang leh tlat thin a, file kal chhung ringawt te pawh hi. Sawisual hi a lo awl khawp mai a. Nakinah chuanin khang kan peih hun chuan in sawhthing kha in chawh ve leh chumi hmunah chuan dah tawp mai tura pawisa in in la nghal tawp ang cheng sawm nga kha tikhan kan dah tha ang. Vai hnena in hralh kha tul tawh lo reng reng. Amaherawh chu vaiin a ka ngam ve tho an tia in phal tlat a in lo hralh a nih chuan in zalenna a ni. Chuti a nih lem lo chuanin tikhan khamia hmun Tuirial Airfield ah te chu khulaiah te khatiang Mualkhang ram te khatiang ang hun ah khan leh Champhai lam tah hmun hran hran ah hei a processing hi kan ti nual tawh a Thenzawl ah te pawh kan ti mek a. Khangah khan Kan phur anga a man kan dawng nghal mai anga sorkar chuan a duh hunah a duh zat retin a hralh chhawng ve tawh mai dawn a, kan buai nek nek kha a reh chhoh tial tial kan tum a ni. Miten kum sawm a zawn an sorkar pawhin an flagship programme an ti hlawhtling lo tih kan hria a. Cheng nuaih thum an ti pawhin nuaih thum a tling lo tih kan hria a, nuaih khat an ti pawhin nuaih khat a tling ngai lo tih kan hria a, chhungkua zawng zawngin in dawng ang an ti pawhin kan dawng lo tih kan hria a. Keini erawh chuan kan sorkar kum atangin kan tan a ni. Chuvang chuan a kum khatna atanga ti phat kan nih avangin thil kha fel fai takin a kal nghal zung zung thei lo va. Ni kum hmasa ai chuan kum inah a ziahawm a, nakumah a ziahawm leh anga tikhan bel taka kan tih theih hun a lo thleng dawn, kan inzir chho mek zel a ni. Organic ah kan pakai dawn a, nakinah chuan organic zawngin kan kal a ngai dawn a, fertilizer chemical hmang lova Hei Mizoramah te pawh Champan lei tha te kan tia, khang atang khan keimahni Zosiam ngei fertilizer te pawh into del ve mai theih tur a la ni ang a. Chutiang zawng chuanin kan intih theih hunah phei chuan a man hi to em em tawh dawn a, a hlawk leh zual dawn a ni. Chutiang a nih dawn avang chuanin a permanent type a insawn insawn lova hmun ngaia kum tina Insawn lova permanent farming ang zawng a kan kal a, terracing te nena kan ti a, khatiang kan tih dan tur kha kan ngaihtuah chho mek zel a ni. Tin, zau policy hi kan tuipui a, thil chi khat chingtute a hrana kah pah deuh deuh awm darh nuaih lak khawm harsa ang hi zawi zawi a ti reh a, a tung ching chu hmun khatah zau khatah kawng pakhat inṭawmin market leh khawl pawh lo dah dawnin a inṭawm thei turin khatiang zawnga cluster approach an ti a. A zau ang zawng khan kan chho zel kan tum dawn a ni. Kan han vanneizia chu Niti Aayog meeting hi a awm thin a, Niti Aayog chu state hrang hrang development lampang ah sawi hona Prime Minister chair-na a ni a, pawimawh khawp a ni. Chief Minister zawng zawng chu tel ngei ngei thin kan nia. Vawi khat Niti Aayog meeting kan zuk kal leh kha chumi ni chuan Prime Minister lo kal lova Doctor VK Paul a chair a, inkawm ngeih tak kan nia VK Paul a nen chuan a lai berah kan thu dun kak mai ni. Chumi ni chuan India rama sawhthing lam kaih nawih company lian zawng zawng, Industry lian zawng zawng min pawh khawm sak vek a ni. Tin, India sorkar hnuaia ministry hrang hranga sawhthing leh a kaihhnawih lamina a han kaihhnawih ang chi zawng zawng kha officer lian zawng zawng leh company te tikhan lo sawm khawm vek mai a ni. Mizoram tan liau liau kan han sawi khawm ta a, Pathian hnathawh ka ti mai a. A Paula Ginger Capital ah te hian Mizoram hi an puan mai theih se lang ka ti a, beng bulah zawi te in ka sawi a, hre lo awm deuh hian a awm a. Mahse nakin deuh chuan a hawi valh valh a, Mizoram state khi Ginger Capital of India ka puang nge a ti ta mai a, kut kan beng hluah hluah mai ni. Pathian hnathawh a ni. Thiam lo taka kan han sawi te hi thuneitute bengah Pathianin mal a sawm a, Mizoram a hmangaih tir a, Mizoram a duhsak tir a, kha kha a ni mai ni, kan van nei em em a ni. Tunah chuan ginger an tih reng reng chuanin Mizoram ta a ni tawp tawh mai ni. Tu state mah hianin min chiupui thei tawh lo reng reng, Ginger Capital of India kha kan ni tlat tawh. Khang te kha thil ropui tak a ni. Tin, Chief Minister Special Package te pawh hei kan sem a, kan sem zel dawn a. Mi tam takin in thatpui tih kan hria, lo thatpui zel u lang. A loan portion a hi kan sawi anga training ang deuh te ah te pawh ngai pah ta i langin. An holding hnuaiah hian loan hi nuaih 50 thleng a lak thei a ni. Tunhma Congress sorkar khan kum 2011 ah khan mimal ina loan an lak a, sorkar guarantor ina guarantor atana a din khapna dan kha an lo pass an lo siam a ni. Tunhma kan mla ve lai khan nasa takin he dan hi House chhungah kan lo sawisel ve tawh a ni. Miten an mipuite an changkan theihna turin scheme hrang hrang an duan sak a, a thlawnin pawisa te grant an pe a, loan awlsam te an siam sak a, guarantor-ah te an tan sak laiin Mizoram sorkar ve chuan guarantor-a tan khapna dan in an siam tlat mai a ni a. Eng hi nge maw in rilru le? Pathian zarah kan sorkar ni a thleng a nih chuan he dan hi kan siam hran hmasak pawlah kan hmang ang ka ti ngat a nih kha. Record hlui en rual a awm vek. Chumi ti thei chuan Pathianin min han siam ta a, kan ti nghal vak a ni. Chu dan sakei chu kan siam tha nghal a. Mimal emaw pawl emaw khang ina loan an mamawh a, an puk duh a, an thatpui dawn phawt chuan pek tlak an nih phawt chuan Guarantor-ah sorkar kan tang tur a ni kan ti a, chu dan chu kan siam ta a, vawinia hian kan tang ta a ni. Tichuan, kha loan in an lak reng reng khan guarantor dang in ngai tawh lo va, kan sorkar kha guarantor-ah a tang ta zel a, vawiin thleng hian hei ringawt pawh hi thil thar a ni. Loan la ei zawng duhtute zawng zawngin guarantor tur sorkar hnathawk a lo ngai a, pension hnai tawh phei chu an lo duh lo va, a an lo inhmang kual nasa tawh si a, mi tam tak loan la ve duhten guarantor tur an hmu zo lo va, loan an la thei lo a ni. Vawinia chuan zawn buai a ngai tawh lo, ka thlantlin ngei ka sorkar kha ka tan guarantor a tang ta a ni. Hei ringawt pawh hi a hlu a ni lawm ni. Chung mai a ni lo va, loan kan lak kha kan rulh that phawt chuan interest subvention scheme an ti a, i rulh that phawt chuan interest a pung i rulhna kha thlaruk dan zelah kan sorkar hianin a rulh sak zel dawn che a ni. Tunah hian loan la a rul tha. A pung an rulhna kan lo tum sak hi eng emaw zat an awm tawh a ni. Thlaruk dan zelah, kum chanve dan zelah hei hi kan ti thin a ni. Amaherawhchu loan ah hian chi hrang hrang a awm a, huap loh a nia hei hi kan hriat ka duh a. KCC loan, agriculture loan kan hriat lar kha. Hei hi cheng nuai hnih thleng kan lak hian India sorkar guarantor ah min ṭansak a ni. Chuvang state sorkar kan inrawlh a ngai ve lo. Cheng nuai hnih thleng a nih chuan cheng nuai hnih chung lam a ni erawh kha chuan scheme hran central scheme a nih avangin dah kham a lo ngai tawh a. Amaherawhchu state sorkar kan lo chet ve na a awm a, in rulh that phawt chuan central scheme mah ni seng A pung in rulh zat zat chuan a pung kha kan rulh sak leh zel dawn chu in reimburse thei zel ang thlaruk danah bawk a ni. Tin, chutiangin NLM, National Livestock Mission a awm a, Central a ni bawk a hei hi. Nuaisawm chinah hian Central sawrkar guarantor a rawn ding sa a, khami hnuaia in luh kha chuan Mizoram sawrkar kan din ve kher a ngai tawh lo va, 50,000 thleng a lak theih a, 90,000 chin chung lamah kha chuan dah kham te a lo ngai ve tawh tih hi hriat tur a ni a. Amaherawhchu a loan in a punga kha in tih that chuan Central scheme hnuai in loan lak mah ni seng a pung chu kan rulh sak leh dawn chu a ni. Pung awm lo loan ang khan a kal leh tho tho dawn a ni. Chutiang chu pung awm lo loan chu khawvelah hian a vang te a nia. Pung awm lo loan hi chu mi ngaihzawng lak theih hian an siam se a chuin kan inchuang ka hausa sa hian an chuh na a tiang chu a ni. Tin, PMEGP te Mudra loan te a lo awm leh a, PMEGP hi. Hand holding hnuaia loan rawn dil te kha PMZP hnuaiah hian a then chu hetah hianin i dah zawk ang kan lo ti thin cheu a ni. Thenkhatin in ngaithiam lo lek lek a, kan duhsak vang chu a nia ka ka. A chhan chu PMEGP ah chuan in loan lak atanga 35% kha subsidy a ni tlat a ni. Cheng nuai sawm in lo lak chuan nuai 35 kha a thlawnin in dawng dawn tihna a ni. Chu chuan i avangin a scheme hi a that em avangin hand holding nuaiah ai chuan ani hi hetah hian lut mai si lang hei nuai sawmna thleng lak theih a ni si a tiin kan lo ti thin ta a. Tin, in rulh that chuan a interest in rulhna kha kan lo tum sak leh dawn tho si chu a state sorkarin malsawmna double dawnna tur a nih avangin PMEGP te hi tiang khan kan ti thin a ni. Mudra loan te nuai sawm thleng lak theih a lo ni a, loan la thei lo kan sawi leng e. Civil score Civil score 70 chin hnuai lam nei tan chuan loan hi a lak thei miah lo a ni. Civil score chu nge ni? Loan la la miah lo tan chuan a ngai lo a, loan lo la tawh thin khan an rul that leh that lo kha naupang exam ina mark kan pe ang hian mark an lo pe ta thin a ni. Chutah mark 700 mutling lo tan chuan loan kha lak theih tawh lo. Chuvangin an holding hnuaiah loan i rawn dil ta a, tun hmain loan i lo la tawh thin a, I rul that lo avangin mark 700 i lo hmu phak lo va, chuvang chuan pek theih i ni tawh lo a ni kha ka chu. Kha kha mahni inhriat tur a ni. Loan lo la tawh rul tha lo te tan chuan a lak theih tawh lo. Tin, loan la tu tur kha kum 18 atanga kum 60 inkar nih a ngai. KCC loan bik erawh chuan kum 18 atanga kum 70 khan a lak theih. Chuvang chuanin thenkhat kha chu kan rawn dil a, kum 75 ten kan rawn dil a, an lo paihsak chu a. Hei min paihsak in tiin rawn zual ko a, kan lo ngaihven lo thei lo chu a, a lo upa tawh deuh alawm le tih kha lo nia, hei ni tak maw tih lo theih kha ni lo. Khang kha thil kan dil hma hian kan hrechiang tur a ni. Khawi khawi ang nge loan kan lak ang? Agreement siampui bank pathum bik kan nei ni. State Bank of India, Rural Bank leh Apex Bank kami atang khan a ni dawn a ni. Tin, tun hnaiah hian NAFED ho nen a hran pahin agreement kan siam a. Tah chuan Nihawi hi, Nihawi chi hi kg ah cheng 83 pawisa 43 in Chhawchhi kg ah 300 pawisa 46, Behliang kg ah cheng 84 pawisa 50 in NAFED hian a la zel dawn a agreement kan sign tawh a, kha kha a ching duh tan chuan lo ngaihven ni se langin. Tin, thil kan chin dawn reng reng hian eng nge hlawk, eng nge tha kan ngaihtuah tur a ni. India ram hmun danga tha ve hlei thei lo te hi uar ila, tichuan kan market a tha dawn a ni. India rama tha ve em em thei kan lo chin ve vak te chuan rei dragon fruit te pawh kan han ching a, a tha viau. Vai hawiin an han ching ve tak tak mai chu thawn chhuah a har tan tlat mai a ni. Sap thei te chu eng ang pawhin chin ve tum sengin a a nung thei lo reng reng. Kan ram tana Pathian min pek a nia. Sap thei sap theiah pawh chi hrang hrang a awm a, Mizo sap thei bik hi hemi tluka rim tui leh man to khawvelah a awm lo reng reng. Chuvang chuan heng hi kan uar tur a nia, kan ram tual to a ni a, a tamna hmunah chuan lo an han vat a, an han hal a, sap thei tiak a hlo har a ni. Tiang chu a ni a, chuvang chuanin mahnia pawh khitah Leisenzo lampang Dungtlang lampangah ka han kal a, zikhlum an lo ching nasa a, market an buai thu an sawi a ni. A thei ang tawkin kan buaipui ang chu, amaherawh chu sorkarin hei kan buaipui dawn, kan la dawn tih kan nei reng a, hemi hi lo ching ve mai ula, sorkarin a hma a lakpui hrih lohna che u ah hi kum thluanin in lo bung ve a, hetah chuanin mawh kan rawn phur lo a ni, thil zawng zawng kan hma seng lo ka ti a, tiang chuanin thil kan chin dawn reng rengin. enge market tha, enge buaipui vak ngai lo tih kha sorkarin a intiam chin a awm a, sorkarin a buaipui a awm a, khang kha i thlang thiam ang u tih hi kan sawi duh bawk a, sap thei te tha kan uar zel dawn. Delhi a kal zawng zawng hi vip ho reng reng chu sap thei hi ken zel ang u ka tia, kan ken zel a, Delhi vip ho kha chuan an hre tawh khawp, mipui nawl chuan eng nge sap thei tih pawh an hre lo a, hmuh pawn la hmu ngai lo, ei pawn la ei ngai lo tih lar a ngai. Kan tih lar lak loh phei chuan aw Delhi khawpui ina pum khat theuh an ei tur ringawt pawh hi a ram pum deuh tho kan chin a ngai mai dawn a nia, tam deuh nia Delhi mihring te chu tam deuh nia sin Delhi a motor awm pawh kan zak reng reng hle nia kan ram a zim si mihring kan thlem si market hi a tha a ni market tha kan kal ang tung te tha tung te la tha dawn. Chutiang zelin hei tun hnai hian kham bal an ti mai a, inhre ngai emaw kan senior deuh te chuan inhre in ka ring, kham bal te an tia, ram bal te an tia, tunah hian society pahnihin bul an tan dawn a, pakhat chu Samthangah sawnin a chinna an ti dawn a, han holding atangin kan pui ve ve han ti chhin teh u ka ti a. Hei hi a puitlin chuan a to lutuk a ni, kg khat cheng sang chuang a ni. Khatiang te kha kan hriat thil tha piang kha kan ti ang a, a lo tha viau a nih chuanin sawhthing kan ti tawp ang a, kham bal kan ching leh mai tur a ni. Khatiang khan a tha zawk, a hlawk zawk zelah khanin kan kal chho turah ngai ila. Tin, insurance hi tun hmain kan sawi thin a, thlai luman kan sawi a, thlai luman a nei ngai lo ve, la sorkar ve miah lo an nia, an duh duh an sawi mai mai a ni min ti a, tichuanin inthlanah kan tla leh thin a, khang kan sawi lai te kha chuan min lo thlang tling tawh ni ulang chuan aw concrete building nei te chu kan tam tawh dawn nen. Vawiin erawh chuan thlai chuan luman a lo nei thei teh meuh mai. Kan intiam angin hma kan la a, buh ah leh sawhthing ah leh Mizo hmarcha ah leh zikhlum ah leh bawkbawn ah. He thlai pangah hian tunah chuan thlai luman kan nei leh tawh a ni. Chuvang chuan heng hi in lo chin chuan inching thlawn dawn lo chhiat in tawh pawhin Tin, chutiang bawkin livestock insurance kan introduce thar leh a, chumiah chuanin vawk leh bawng leh sial leh kel leh beram leh ar paruk a ni ta a ni. Chumi parukah chuanin eng nge ni ran ran insurance kan ti a, 185 sorkarin kan tumsak a ni. 150 te chauh hi Ran vultuten an tum ve tur a ni a, chu 150 chu an tum ve anga, 185 sorkarin kan lo tum sak anga, an vawk te, an bawng te thih pawhin tikhan a luman an tel dawn a ni tawn a. Tin, han holding hnuaia kan progress partner te an nih ngat phei chuan 150 an tum ve tur pawh kha kan tum sak leh dawn a ni. Tichuan za ah za a free nih chu za ah za progress partner in nih chuan za ah za ran in ti thei dawn a ni insurance khan te kha hria ila. Awle a nawn leh a leh a hnunung ber a ni tawh ang a ka sawi duh chu hei hun rei lo te chungin Pathian hian mal min sawm a, vanneihna chi hrang hrang kan dawng a ni. Kan theih vang a ni lo. Pathian hian mal min sawm a ni ringawt mai ni. Keini lamah hian inchhuanna tur awm reng reng lo. Ka sawi tawh ang khan Ginger Capital of India han nih mai te hi kan mumangah pawh kan mang pha lo reng reng a ni. Mahse kan ni tlat. Aizawl khawpui lailia Assam Rifle kum 130 chhung nghet lutukin an lo inkulh tawh a. Zpm-a sorkar hunah chuan kan dawt chhuak ang tih hi kan sawi ngam ngai reng reng lo. Kan sorkar hnuah pawh kan sawi ngam reng reng lo. A ruk tein kan bei ni, kan hlawhchham ka hlau a, kan sawi zuk ve si anga an chhuak leh si lo anga a tha dawn lo em mai ka ti a, kan zep char char a ni. A rukin kan kher ngar ngar a, lehkha pawh kan ziak lo reng reng. Home Minister kan hmu a, Finance Minister kan hmu a, Army General te nen thingpui kan intlang a, chutia ti tia inkawm a sawi fel chu kan ni. Assam Rifle a han chhuak ta ringawt mai te hi kan hun lai ta kan lo tih tawh chu khami khami a kan khuhmum a an par te min rawn ti a, aw eng pawh ni rawh se. Kha lam a ni lo, kuhmum a par lam pawh a ni lo. Keini hi zpm hi va inchuan bik vak tur pawh a ni lo, kan tawngtaina Pathian in chhang a ni mai ni. A chhan chu State Day of Prayer ah khan kan han tawngtai a, hla kan sa kan lam a, kan tui dawn chauh a, Assam Rifle hovin inhawn kha kan lam hawi rawn dawh dah tawh suh. Inzai ring lutuk inbengchheng min rawn ti a. Gate a lo lut zel tur te kha an lo khar a ni. An kut a la awm a ni sia thuneihna kan la nei si lo va. Kan mang ang khawp mai a, i tawngtai rual ringawt mai maw kan ti a. Kan tawngtai rual tawp a, Lalpa, he Assam Rifle lam mual hi nangmah fakna lam mual atan kan ha ve, min pe rawh kan ti a, min pe mai alawm. Chu chu a ni, kan tawngtai rah a ni. Engatinge railway te hi lo tlang tak ringawt mai. Hman atangin rail kawng te chuan lo buaipui ve tawh a. Ri ar tui phur ang mai ti hian engmah hmasawnna a awm lo. A lo thleng a nih pawhin kan railway station chu railway station satliah mamuli deuh kha a ni ringawt. Railway minister nen ka han inkawm a, kei ai aiin a lo phur a, kei ai aiin a lo hmanhmawh tlat mai a ni. Tichuan kan railway station te pawh chu khawvel standard in world class in i siam ang a ti a. Tichuan a railway service tur te pawh Rajdhani, India rama rail tha ber chak ber kha direct in Delhi nen khan han in link ta a. Kan anthurium te chuanin Delhi market a thleng zung zung tawh mai tunah chuanin hei kar leh hianin Gauhati ah meeting kan nei dawn a, tun tum chu rail in ka kal ve duh ka ti a, Railway Ministry in an huphurh khawp mai a, ka pu thlawhna in thlawh mai rawh a, rail ei kal chuan ve ni ngai dawn sia buaithlak awm em em tia a ka kal ve duh, kal reng pawh ka tum lo vawi khat na reng reng chuan kal ve duh ni ka ti tlat mai. Tichuanin Railway Compartment pakhat mi 25 leng kha a bikin min pe tawp dawn a ni. Tah chuan a guard te pawh len theihna tur khanin keini kan thlem dawn sia, zin ve duhin awm phei chuan a thlawnin in thleng ve thei dawn a ni. Tichuanin chumi bawk chuan kan kal ang a, chumi bawk chuan kan hawng dawn a ni. Tikhan kan rail te khu tunah khuanin rail station te khu a mawi dawn lutuk world class in kan upgrade mek a ni. Tiang chuan khualzin te an lo tam ta em em a, Prime Minister in min rawn hawn sak a. Tah chuanin kawng an lo a chhiat avang khanin a hmun a rawn thleng thei lo kha pawi kha ti em em mai Prime Minister khan Lehkha sei deuh mai min rawn thawn a, a pawi tih thu, lo kal leh vat a tum thu te, Mizo tlawmngaihna ropui a tih thu te a rawn sawi a. Israel rama zuk zina Israel Prime Minister Netanyahu nen an inbiakah pawh Mizo kawr ngo te kher a siam kha ngat kha ha ni kan Prime Minister hian ni. Tichuan khung te khu kan han nei ta mai a, nasa takin kan economy a chawi kang mek a. Mizo Territorial Army Battalion te kan nei dawn ta ringawt mai a ni. Tunah hian a hmasain Mizo nula leh tlangval 140 vel kan la tawh a, kan train tir a. Nakum kum tir an rawn chhuak ang a, a dang kan ti leng a. Mizo hlang hlak Territorial Army Battalion kan nei dawn a ni. Heng te hi state dang pawhin an lo dil an lo dil a an hlawhtlin thei lo a nia. Keinin kan dil a kan hmu mai a ni a mak lutuk. Army pangngai ang chiah hlawh leh engkim a nia. Mahse Mizo tan chauh a ni dawn a ni. Kan van nei em em a ni. NCC Group Centre te hi an inchuh nasa a, kan Group Centre hnai ber chu Silchar a nia. India Vice President a lo kal a, a hawn dawn pahin khumi University campus khu tiang kan han thlir a, enteh camp an nei zau a nia. area hi an nei zau lutuk an tia NCC Brigadier kha ka bulah a ding a, ka pu NCC awm nan min pe la ka duh mang e tia ka ngaihtuah dawn nia tia tunah khuan min pe dawn ta a ni ram zau tak chu. Tichuan NCC Group Centre kan nei leh dawn ringawt. Mizo nula leh tlangval tan a tha dawn lutuk, kan zirlai te tan a tha dawn lutuk, drugs addict laka kan inhumhimna atan a tha dawn lutuk. Rambuai kan nia kum 20 chhung sikul kan kal thei lova, kan sikul te khan college te min hal sak a, kan ramhnuai mi ten kan library tha lutuk te pawh min hal sak a, sikul kan kal pawn phal lova. Kum 20 chhung lehkha zir hlei thei lovin kan awm a. Kum 20 chhung kan hnung tawlh a, mi state in an lo zir char char a, khitah an lo awm ta. Ram buai an riat tan kan han la ve a. India ram pumpuia fully literate state an tih a hmasa ber kan ni nghal a ni. Khawvel awm chhungin tumah min lehpel tawh dawn tawh lo. First fully literate state kan nia. Fully literate state chu an rawn ni ve leh hun a awm ang. Mahse first a hmasa ber chu an ni kumkhua dawn tawh lo. Chungte chu kan han ni ringawt a. Keimahni pual liau liau Mizoram University kan nei leh dawn bawk a, kan inbuatsaih mek a. India rama state ralmuang ber kan ni a. Tunah PCT muanna khawpui then zawlah kan din dawn a, kan kal mup mup a ni. Tunah khuan Laului project khu Vaibelsia 20 man tunah hianin a contractor pawh kan ti fel tawh a. Tin, Dilpui khu Vaibelsia 12 man a ni a, a chhehvelah khuan Vaibelsia riat man pahnih leh Vaibelsia li man pakhat bul kan tan dawn a ni. Rail station pawh a bulah tunah kan hnuk hnai tawh a ni. Chumi thleng chuan a nia nga, Aizawl nen inkar National Highway turin min pawmsak tawh bawk a ni. Hengte hi kan manifesto pawh kan sawi ngam lo. Mahse kan sorkar hnua kan ngaihtuahna lo awm chawp, thil lo thleng chawp a ni a. Miten mi state in khawpui mawi tak an nei vek tawh. Khawpui hlui chu an nei vek, mahse khawpui thar nuam tak an nei vek. Khawiah pawh kal ila, Delhi ah pawh kal ila, Old Delhi a khawpui hlui lam chu a nuam lo, a tawp lutuk. Mahse, khawpui thar mawi tak an nei vek. Mizoram hian Plan City pakhat mah kan la nei ve lo a ni. Vawiinah chuan Mizo tena khawpui kan chhuan ve em em theih tur kan nei dawn tan a, hma kan han la a ni. Thil ho te te thlengin kan hming a thang chho a, Nawhawn City, Hawn hmeh ve ngai lohna khawpui, Aizawl a hming thang em em a, kan nghah lo dawr ten khawvel a deng chhuak a. Hmanniah thual thu hovin bazarah hrui an lo thlung a, kal apiang an ti tawh an lo ti ding a, an mai te a thlai thar zawng zawng a thlawnin an lo pai a, ka khan India ram a deng chhuak leh tawh a ni. Thil ho te te kan tih hi a mak khawp mai. Mi pakhat Spondon Ganguly an tih chuan tun hnaiah hian lehkhabu Three Days in Aizawl, Aizawlah ni thum tih a ziak a. He lehkhabu hian Mizoram min vawrh nasa em em a ni. Mahni khan Delhi-ah kan kal hnunun ber tum aw hnunun ber dawttu ni maithei. Tah chuan London atangin Film makers hovin min rawn hmu a, Chalo India Rain Dance an ti a, khu England ramah chuan ni hi an ngaisang em em mai, ni eng an hmuh tlem avangin chuvang chuanin Sun Dance an nei ni, ni eng ni eng lawma kut an hman kha. Chu ka thian ka thian ti tawh mai la chu mite chuanin ruah ruah kut kha siam an duh ve tlat Rain Dance Festival kha. Chu chu tun July thla khan London ah an hmang ta, ka kal ve hman ta lova kei chu min sawm nain. Tah chuanin eh chu Chalo India ah chuan Mizo film an chhuah a ni. Mizo film an chhuah a, ah December thla ah khianin eh khawi khawpui nge ni kha aw hmun dangah daih tah chuan an chhuah nawn leh dawn a ni. Mizo te hi tute nge kan nih? Eng ang nge kan nih? Kan chawhmeh siam dan, kan hmel lan dan, kan eizawnna kha zawng zawng khawvel hriatah tikhan an chang ta a. Tiang khanin a tha zawng hianin kan hming hi a thang ta em em mai a. A, kan health care system, kan ruang phurh te, kan kawng lo tha chak ta te kawngah hian kan sawi lawk duh chu restricted tender hi tihtlem kan duh a ni, kan sorkar tih pawhin kan sawi a ni. Amaherawhchu contract hmuh an duh avanga an inchhan hniam siak vak vak hi tha kan tih loh avangin 5% below 5% aia hniam a chhan kha kan awih ta lo a ni. 5% aia hniam a chhan kan awih loh kha chuan tam tak kha restricted tih ngai lovin tha deuhin a kal thei ta. Ruata Sailo hian min han khing ta khang lang a nih chu mawle High Court ah. Tichuan kan 5% below kha thiam kan chang dawn nge dawn lo kan la hre lo va, a hman thei ta lo a. Khat atang kha chuanin duh tawk tawk a hniam khan tunah hianin contract hi a rawn chhang ta a ni. A chhang hniam apiang kha pek tur ni ta mai a ni. 30% below ten a rawn chhang a ni. Nuai za kha nuai za hian he kawng hi a zawh thei ang tih a engineer ten uluk taka an lo chawh chhuah kha nuai za seng lovin nuai 30 hi ka rawn pe let ang chunga nuai 70 hian ka lo thawk ang e an tihna a ni ta a ni. 30% below chu nuai za senna turah nuai 70 a thawh a inzuam tlat chuan A chhang hian ber ania kan pe lo ngam si lo va, kan pek loh chuan court ah min khing a kan hneh dawn si lo va. Nuai zaman tur kha nuai 70 pa nuai 70 a chhuah dawn a, kawng kha a tha dawn lo reng reng a ni. Kawng chhia, building chhia, leilawn chhia, engkim chhia kan nei dawn a ni. Ruata Sailo hian kan ram tan thil a ti pawi hle ni tih hi a inhre lo a ni. Mi dik mi tha ah a inngai a a ti a, kan ram development tan pawi tak a thlen tir a ni. Tichuan, chutianga 30%, 25% hna hmuh duh avanga a inchhan hniam siak vak vak tak avang chuan, Hna khan a tuar dawn sia, a chhe dawn sia tih ngaihna kan hre lo a, chu ai chuan restricted in thawk mai rawh se kan ti kan ti lo thei lo tunah hian. Restricted a an thawh chuan za ah za estimate ka hnathawh nan a kal a, hna a tha bik a ni. Nuaih za man turah khan nuaih 70 chauh a seng dawn lo, nuaih za kha a seng dawn, hna a bel zo vek dawn. Chu chu restricted thatna a ni. Inchhan hniam siak a chhe deuh a hna thawh a, building tlu leh mai tur te siam thin ai chuan restricted a pek mai te kha a tha zawk tih kan hriat avangin tunah hian restricted te hi kan duh aia tam kan pe tawh a, min sawisel nan an hmang a, mahse kan ti lo thei lo a ni. Court a min khingtute awm khang lang lo se hetia tih vak vak hi a tul lo a ni. Mahse khang thil avang khan heng hi a lo thleng tih te hria ila. Tin ruihhlo lama kan hmalakna te a kal zel a, tunah hianin drugs man hi a to em em tawh a ni, a chhan chu supply a tlem tawh. Tin zpm kan kalkhawmna reng rengah zurui buai hmuh tur kan awm ve lo ta te hi kalphung thar a ni a, bukna te, tehna te a lo dik chho ta zel a. Kan sorkar tira kan ngaih pawimawh chu kan senior citizens te kan tar te a ni. Central in tar pension a pek bakah Mizoram sorkar in cheng za in a lo do let thin a, keini in cheng sang khat in kan do let a. Tin, pension reng reng sorkar hnathawk pension thap khawp a ram tana rawng lo bawl tawh te an zahawm kan ti. Pension thleng a hnathawk thei an awm te chu Pathian malsawmna a ni. An pension hlawh hi hmu zung zung se harsa lo seng kan ti a. Sorkar hmasa ten an chin fel sak theih loh avangin a sing tel tih fel loh a inhlawh khawm rup mai a ni. Pension tawh si pension la thei lo a sing tel. Keinin kum hnih chungin sing hnih leh sangna chuang kan chin fel sak nghal a ni tunah chuan in. Vawiinah chuan pensioner te an lawm em em a hunah an pension an hmu. Heng te pawh hi Pathian ropuina a ni a. Sorkar kan hmuh tawh zawng zawngin electric bill an ti sang vek ti sang lo pakhat man awm lo. Zpm chuan kan term chhungin kan ti sang ve lovang kan ti a, vawiin thleng hian electric bill kan la ti sang lo. Heng te ngaiah kan nei a, sawina chang kan hre lova. Kan electric bill pung lo ringawt te pawh hi kan sum dinhmun han ngaihtuah hianin engtin nge kan tih theih aw tih tur hi a ni a. Hengte hi Pathian malsawmna kan dawn a ni a. India ramin budget state hrang hrangin kan han insem a, kan insem char char a, a thawk tha te chuan an dawng tam lo thei lo va. India ram state pumpuiah a dawng tam ber palina devolution of taxes ah kan ni. North East state zawng zawngin mak an ti a, min awt a ni. Pathian malsawmna a ni. Kan sorkar hnathawk ten thei tawpin sorkar rilru puiin hna an thawk a. Sorkar hnathawk te tel loin heng hi a tih theih miah lo a ni. Chuvangin kan sorkar hnathawk te pawh hian kalphung thar dik taka hnathawh hi an lo hreh lo va, an lo phur han hmuh hianin a lawmawm ka ti em em thin a ni. Tin, tunah hianin kan sum kan hman that avanga a thlawna lawmman kan dawn hi tam tawh si. Urban Land Reform an tia tah chuan Vaibel sisawm panga min pe tawp a. Digitization an tia hei e-file kan tih te e-ram kan han tiang chi tiang paper hmang lova hnathawhna ang lamah hian kan tih that avangin Vaibel sawsawm ruk min pe a. Mining sector an tia hemi lung lampang lakna lei chhung hausakna tiang lampang hetiang reform ah hian Vaibel saza kan dawng tawh bawk a. Ease of doing business an tia thil ti awlsam dan mipuina sorkar an dawrna a A ti awlsam dan kawnga hmalakna kan tih that avangin Vaibel saza 12 kan dawng a. Urban Planning an tia khawpui chhung enkawl dan chumia kan tih that avangin Vaibel saza 43 kan dawng a. Capital Expenditure an tia ram rotling, hmasawnna ruang am rotling, heng hall kan han tiang te, kawng kan han tiang te, building leihlawn khatiang hmasawnna rotling, Kan han tiang chu infrastructure khatiang lampang kha capital infrastructure an tih chu a ni a. India hian kha lampang kha uar turin state tin hi min ngen a. Chumi kawngah chuan kan tih that avangin Vaibel chiza 94 lawmman min pe a. Tin, sum enkawl thiam avangin efficiency in financial management ah hian Vaibel chiza 35 lawmman kan dawng bawk a ni. Heng te hi a hrechiang tan chuanin lawmawm tak a nia, a khawihtu a thawktu han nih phei chuanin mahni hian kan lawm veng veng ve a ni. Tin, Transparency International data an tih a, Niti Aayog data leh CMS India Study Report data pathum lakkhawm atangin India ram state zawng zawng a corrupt lo ber pakhatna kan han ni leh ta a ni. Heng te hi a ropui tak zet zet a ni. Chu chu tunah hianin kan dinhmun a ni. Tichuanin kha kha kan sorkar kal hmek hnathawh dan te a ni a, vawinia kan sawi hman chin a ngai ila. Tichuan helaiah by election VC kan thlang dawn a, tah chuanin Beirawn te pawh kan tawk dawn niawm tak a ni a, tunlai Aizawl khawpuina kan buaipui em em chu tleirawl dawi zep ho khu a ni. Tleirawl dawi zep ho mahni a zan a leng ngam lo, a rual a leng del del, mahni a tumah sual ngam nei si lo, mi sual rawn ching ho khu. Khu khu Aizawl khawpuiin kan ning hle tawh a ni. Tunah pawh khuan police kan alert tawh a, heng mi dawi zep Mahnia tumah sual ngam lo, mi sual rawn ching ho hi man fai vek ro kan tia. Insual rawn hi mi mi nawi zep awm dan a ni hrim hrim mai ni. Heni chu huai takin kan mal din dawn. Nichinah kan mla in a sawi tawh. Dik chiah chuan VC in an siam ang a. In VC te leh a siamtu party te kan chhiatna ringawt mai ngaihtuah thin. Kan tih dik lo pawh a ni lo, dawt thlenga min pu pawh hnial lo. Thil tha kan ti ang tih hlau ngawih ngawih. Kan tih that chhun pawh min fak duh reng reng lo te nen hi chuan hnathawh tlan hi a har khawp mai, zep thu awm lo. Kan rama party thenkhat te hi chuanin sawhthing te hi lei thei miah lo ila an duh daih zawk a ni. Sawhthing te traih hum hum mahse pawi an ti lo. ZPM sorkar an tha lo tih nan khan an duh mai. An pawl dinchhuahna tur a nih phawt chuanin ram mipui hian tuar dawn mai la pawi an ti reng reng lo a ni. Chuvang chuanin kan khingpui te hi tute nge an nih? Enge an ti tih dan? Enge an mizia? Enge social media te hian an post thin? Khang ho kha tun hma atanga Mizoram thingtlang khua khawlian leh zirna lama hmasawn hmasa khaw hmingthang East Lungdar hla ah pawh kan chawi lar em em he dar khawpui aiawh tur hian kan mla te leh kan sorkar te dawr hreh ngawih ngawih tur leh inthlahrung ngawih ngawih tur kan thlan chhuah hian nge tha ang a. Sorkar a pangchang ngam intineitu ngam kan thlan chhuah hian tih hi he khawtlang hian kan buk dawn a ni mai a ni. Chuvang chuan party mi chauh kan ni lo, kan ni lo. Kan NGO te, kan neutral rual zawng zawng, kan sorkar hnathawk zawng zawng te pawhin he khawtlang hi inhmangaih nih chuan sorkar nena thawktlang thei tur VC min siamsak turin tih theih innei tih kan hria a, chu chu kan ngen bawk chauh a ni. Tichuan VC tha tak kan lungrualpui theih dawm ngei seng kan duh a. Dik chiah chuanin Opposition VC hi hei tunah pawh an awm hlawm a. Opposition VC an nih avangin zuk hrek hi kan tum hran pa reng reng lo. Anmahni hian kan hmalak na hi an bo dal tlangpui zel a ni. A buaithlak khawp mai. Kan hmalakna reng reng hi hlawhtling lo se an duh deuh tlat zel a, a thawh tlan theih lo ni khatiang nen kha chuanin. Chutiang rilru pu chuan he khawpui hian awp ang tih hi i hlau ang u. Chuvangin vawiinah hian vote nei zawng zawng nichina kan han puan tak kan candidate symbol ah khan min lo chhut sak theuh turin inkhawngaihna ka han ngen pah a ni e, a lawm e.